Lalpan malsawm cheuhin veng zel cheu rawh se. Bible tlem te ka chhiar anga chumi zawh chuan Mathari Salat hun sang leh ang. Rintham tham hnih lungriat tlang chungchang hi khawngaihna mi thianghlimte rawngbâwl a tel ve chu tel ve chu nasa taka nasa taka min dil min dil chiamin an theih tawkin a ni an theih tawk ai Ai liam pawh anmahni duhthu ngeiin an pe tih ka hriatpui a, anmahni duhthu ngeiin an pe tih ka hriatpui a. Chang 70 chhiar leh ang 60. Tin, inchunga ka thahnem ngaihna ang ti ta thinlung a pe thintu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Ani chuan kan ngenna chu a pawm ngei a, nimahsela kan ngen avang chauh ni lovin amah ngei chu thahnem ngai tak a ni a, ama duhthlan ngeiin in hnena kal turin a chhuak dawn a ni. Ama duhthlan ngeia kal turin in hnen a chhuak dawn a ni. FEC kan chhiat leh bawk ang e. Chang lar tak kha. Thil tha ti atan Krita Isua chuan chhia hmangin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Galatia bungruk changkua Tichuan thil tha tih i ning suam u. Kan inthlah dah lo zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Fa kan nih theihna turin, chatuan mi kan nih theihna turin, chatuana nunna kan neih theihna turin Isuan nangni min thlang lo. Keimahin ka thlang zawk chu a ni, a ti a. A fa kan nih tawhna Bible ngei kha chuan a rawh i va tui ve. Aw Lalpa chhan lam hi tur i va ti em thei deuh ni kha. Le duhthlanna. Thil pek kha anmahni duhthlanna ngeiin an pe tih ka hrilh pui, a ti a. Tita pawh kha kal chhuak turin Pathianin a thawk nasa lutuk a ti lam a ni lo, ama duhthlanna ngeiin a kal chhuak. Vawiinah thutak ho hian duhthlanna hi kan sawi bo vaih chuan, Kan chhandamna a va bang, thlarau chhandamna a va bang tih lam a ni lo va, tlak chhiat lam zel kan pan ang. A pawi em em na chu ka tih kha, Kohhran no eng kan tum te hian min lem, min leh lem mek a ni tunah hian. Ka dang tak fellowship te chu a lem tan tawh a ni. Bung zunga kan va kalna ah pawh in 40 ka chhuah ngam thah khan a awm a, kan va kal khan 20 te chu an lo lem leh vek tawh a. Kolasib lama ka zuk kalna thutak harh thar hmasa zawng zawng chu an lo lem zo vek tawh a, zero bawlah te an lo chhuk thla zo a. Lunglei ka va kalna chuan kan unau palal chhungkua chuan in thutak rah hmasa member ho kha chu e lal chhungkaw member tan pawh kan duh lo ve an lo ti. Kohhranin min lem mai hi chu pawi lo va, khawl velin min lem tan tawh a ni. Chutah chuan. Zanin a sawi ka tum kha nia in chawhni zan kha hun kan nei leh dawn si a, mahse hei hi chu bei fe chu ngai ve a. Krista min thlanna sawifiah kan tum lutuk lamah kan duh thlanna kan vaw bo mai dawn a. Kan chhiat nasa lutuk a kan tum ding thei tawh lo hi ni deuh ber ka hria. Bible-in duhthlanna a tihah chuan tunah khan thil pek te pawh hi Paul chuan an duhthlanna ngeiin an pe tih ka hriatpui. Tita pawh kha inhnen a lo kal turin kan ngen a, kan ngenna chu a pawm. Kan ngen vang a lo kal a ni lo, ama duhthlanna ngeiin a ni a lo kal dawn ni. Inkhawmna pawh hi a thawktu kan tih zel chuan hmana ti mah maw khurh chiang nen khan kan danglamna awm miah dawn lo. Ti mah maw lam khur chiang khi an ti en miah lo a rawn thawk tlat. Chu chu a chhiat nasa ber pawl te khan a ki dangin kan tum nung tho tho va, tawngtai te a rawn thawh loh chuan ti kan ti mai. Chutah chuan Pathian hian chi thumin min bia, pakhatna Bible-in bang lovin tawngtai ru tih hi Lal Isua lo kal hma lo a reh lo bang. Chu chu i tawngtai chuan lo chuan i chhunga awm Thlarau Thianghlimin thiam lo a chantir ang che. Chutah pawh in a tawngtai duh chuang lo ni chuan in inchhung a rawn thiat tak tak ang a, chutah chuan tawngtai lo thei lo va, unaute u Lalpan a koh hun chu chuan nei zawng zawng a ban vek tawh. Chutih hun chiah harh tura inzirtir tluka zirtirna hlauhawm hi a awm lo. Engati nge chhiat tawh vek hmua harh tur kan inzirtir le? That lai hian male, that lai in siam tur leh ring rawh. Chu chu nia, chutah chuan a pawimawh ta ber chu ka lawm ang nge lawm lo ang? Thupek chu leh ru le? Duhthlanna a ni. Pe rawh tih kha a awm a, Galatia mite chuan an duhthlanna ngeiin an pe. Rawngbâwl tura kal chhuak an ngenna a awm a, mahse Titea Tita chuan an ngenna chu a pawm mai ni loin ama duhthlanna ngeiin a kal chhuak. Kristian nuna har ber chu kan duhthlanna amah hlan hi a ni a. Chumi awmzia chu lo nei rawh tihna lam pawh a duhthlanna kha Pathian duhna hnuaia dah a ni a. Chumi chu dah dawn hian han inngaihtuah ulang a rapthlak lutuk a ni. Mihring hi kan ni tawh dawn lo a maw tih hi a awm a. Mahse i pek ngam, i duhthlanna a duhthlanna hnuaia kun hun chu a lo nuam leh lutuk zawk hi a ni. Chutah vanchawn lam Apple chingtu huan neitu hi a fing khawp a, a huanah hian a sir zawng kawng atanga a tla chhar theihna chin zawngah apple reng reng hi a thur lutuk hi ching vek a, a chhungah chuan tui em em hi a ching a. A thenawmte zawng zawng hi apple ei turin a sawm thin a, an duh lo. Engvang nge ti chuan a hriat loh hlanin pal sir vel a tla, apple tla khan lo ei a thu lutuk an duh lo va. Mahse, chuti anga dan lo taka mi thil mi thil a thawn pawh ei duh mai tena a chhunga tui lutuk hian ei thei loh nan apple thur lutuk hi a sirah lo ching niin Kan Pathian pawh hian e, apple thur lutuk hi a pawnah hian a ching a, khami kha i ei thin a thur lutuk a, a chhung a lui ngam lo mai mai lo, a chhungah chuan apple a zawng a thlum ber hi lo ching a ni. Pathianin fakram rawh se, mi pakar te leh mi zawngthaw te leh mi awmherh ten chu a chhungah chuan an duh loh nan apple thur hi sirah a ching a, an ei a thur em em a chhung a luin hlau ta lo. Va lut tak tak lan a tlum hlir hi lo tih hi chutah chuan ka sawi tum ber chu i lawm ang nge lawm lo ang tih i duhthlanna hnuai a mi ni tih hi. Hei hi chu an sawi phawt ang a, kum hnih kum thum vel chuan kan la pawp mai ang. In lungchhe ve em ka hre lo va, thalai ho inkhawmpui kal nana lehkha chhia khawn tih vel a ni. A va han buaithlak dawn. Engkim neitu fate chhunzawm dan a nih ka nei tawh. In ha tu ta lo kha rawn la rawh u. A rapthlak hi ka ti lutuk a. Chu chu he kan dinhmun hi lo pawi lo a, he tiang kan tih thin te hi kan fate kan la hrilh ang a, Pathian au lei dan leh Pathian culture kan hriat hma chuan e inkhawmpui kan kal tur te hi Kal ve kan duh si a, paper chhia te kan khawn a, in pa in a hrilh dawn a nia. Chutah chuan thil tha tih, thil tha tih hi kan awm nan a ni a, chutah chuan thil tha kan ti thei lo tih leh vek hi awm leh thei. Thil tha ti atan Krita Isua a min siam. Chutah chuan kan harsatna kha chu thil tha ti ti leh thil ti tha ti kan thiam ang lo. Thil tih that hi kan tum a, kan quality in a pha si lo va, chu chu kan bei a dawng a. Bible in thil tha, thil ti tha ru a ti lo va, thil tha ti ru a ti. An ang miah lo. Thil tha ti, thil ti tha chu han tui hi ka ko hmang a, hla pakhat hi ka solo tir ang a, kha hla chiah kha hma thar i ka solo tir ang a, hla in ang kha an in tih that mai dawn lutuk a ni. Hma thar i khan thil a ti tha, chu chu Thanpuia'n kha kha a ti ve thei lo avangin a beidawng. Hawi em em chu James a dai lo van chhang leh thar te an la buaina tur ber chu kan Bible in thil sual ti leh thil ti sual, thil ti sual a thiar rang lo va, thil ti tha leh thil tha ti a thiar rang bawk lo va. Chu chu chhang leh thar te in lo kal ang a, Bible hian an en ang a, he Bible ang hian nun an tum thin ang a, an hrethiam lo vang a, Bible hi an la hmu tleu dawn a ni a ti, a thleng mek a ni. Vawiinah thil tha ti kan ti, i rilruah thil ti tha mawi ti tlat. Thil tha ti tur chuan e, i sailena leh ka sailena hian a daih lo va. Bible hian thil ti tha turin min ti lo va, thil tha ti turin. Chumi awmzia chuan e, tawngtai hi tha. Tawngtai tha sa hi tawngtai mai lam thil tha thi ni mai. Tawngtai mi pawh i rel thei chuan i tawngtai thei. Bible chhiar hi thil tha a ni a, Bible i chhiar hi thil i ti tha a ni lo va, thil tha i ti. I ran inkhawm hi thil tha a ni a. I thil i ti tha ni lo, thil tha i ti. A phur ngei dam ka la thei lo. Chutah chuan zanin atang kan thluak a awm sela ka nih chu nakin a kan sermon tur pawh a ni tho va le. Ka lawm ang nge u le? Ka lawm ang nge? Ka lawm lo ang tih hi. Ka lawm lo ang tih hi. Keimah thuthlukna keimah thuthlukna siamna hnuai awm a ni. Keimah thuthlukna siamna hnuai awm a ni. Pathian ngai tlat a ni. Vawiinah a vawi hnenah kan leng a ka lawm khawp mai. Rawngbawltu pakhat hian Puitling ziak leh chhiar thiam lo tan an rawngbawlna in ziak leh chhiar thiam lo te kha an zirtir a. Chutah chuan mi pakhat hi lo kal ve a, rin ai tak hian a absent ngun lutuk a. An speaker chuan, I tinge i absent ngun mang em em a ti a. Committee i ngai thin a, tin a, project lampang kha chuti khati, Ziak leh thiam zung khan a hman lo nasa nasa i kha company lian deuh mai hi nei a, chumi chungchang chu committee kha ngai si, amah chu ziak leh chhiar thiam bawk si, engati nge tihna lung in tan a nia, chu rawngbawltu thusawi chu la ngai tha kha lo ni. Chutichuan ziak leh thiam nei miah thiam nei miah loh chuan. Lung in atanga kha lung in tang chumi rawn chhuak chu. Chu pa thusawi ang chuan a tak chuan a ti a, ziak leh chhiar thiam miah lo khan company te nei ni chu. Chutah chuan a tih dan a tih chu tha ka ti viau. Chhungte awm miah lo hi ngai chauh chuan am awm ti mai ang che. Van Pathian khian al ti le. Hetiang deuh tho hi lo ni. Le. Nangni, le. Nangni. Pathian thil siam zawng zawng te u. Pathian thil siam zawng zawng. Nangmahni siam, nangmahni siamtu. Nangmahni siamtu. Pathian Fapa in. Pathian Fapa in. Thu a pe a che u. Thu a pe a che u. Chuvang chutin thu a pe a. Dollar nuai khat ka hnenah hian lo kal turin thu ka pe a che. Bei piang zel in thu a pe pe a, a ti chuan in chu kam ziak leh chhiar thiam miah lo hun company te kha nei ta mai. Chu chu kan zir thleng hi a ngai a ni, chu lo chuan kan inkhawmpui er dan hi a zia lo em. Kan missionary tingtang lei dan tur han puan chiam teh. A ka ti tak lo, fa kan nih tawh hnuin unau te u hret tawh, famkim tawh chet hian i che mai mai lo ang u. Kan biak chiah bia kan Kristian puite hian Pathian an lo hneh rep rep daih tawh tih hi. Zofa khawleng chu i thlen i thlir chuan TMEM anga ruaipui nei kum tin a nei thei budget nei chuang si lo i Mizoram hmai mar an awm lo. Chu mai a chuan i lawm dawn nge? Mah chu kan biak Pathian be ve chiah khan in hama te thian zaho mi paruk hian khawvel ram za headquarter 300 sakua an nei, three star lawmpui pawh an nei. Thian fa theuh theuh le khatiang lam kha kan fa te tan ro kan hnutchhiah tur a ni. Chu lam chu i hawi tan tawh ang u. Pathian fa hian a hawina lam tur dik rawh se. Thufing te bung 23 chang sarih Thufing te bung 23 chang sarih A suangtuah ang chiah zelin a ni a awm ni. Jeremia bungruk chang 19 chhiar leh ang. Jeremia bungruk chang 19, Aw leilung ngaithla rawh, ngai teh, he mite chungah hian chhiatna ka rawn thlen dawn, an ngaihtuahna rah te ngei chu. He mite chungah hian chhiatna ka rawn thlen dawn, an ngaihtuahna te rah ngei chu chanchin tha ah lehkhathawn ah Rom khua mite hian a tirhkoh pawl a lehkhathawn pakhatna a teuh lo em em Rom lehkhathawn bung 12 chang hnih. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duh zawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. In rilru a thar a. Awmin lo danglam tawh zawk rawh u. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thufing ziakah chuan Pathianin Solomon a kal tanin a suangtu ang chiah zelin a ni a awm ni ti a. Midang pawi sawi sawi a ngai lo keimah hian chiang ber a. 1965 August ni riat ni chawlhni khan ka piang a, upa ve tawh tak ka ni, kan pa te hlir ni hi. Ka pu hi khawlal a nih vangin ka ni te lah hi nula pathum pali laiin a awm ve se, kan khawn tlangval zawng zawng deuh thaw hi an lo leng a. Min chawi a buai than ta deuh mai chu i lo upa anga nupui pawh hi i mu thei lo vang a, lehkha pawh hi i zir anga an a nunung ber hi ni ang min ti thin a. Tak tak emaw ka ti tlat. Lehkha ka han zir thin a, a thiam pawl hi ka ta ni lo hian ka hre tlat a. Pawl li, pawl nga, pawl ruk, pawl sarih, pawl riat, pawl kua ka nih thlengin lehkha thiam ka lehkha thiam hi tuman an hre lo hrim hrim. Cuticun ka pa si ṭongṭong in ka lawm em em. Engvang nge ticun ka ngaihtuahnak hian kei cu pa si ṭongṭong a ka um hian Pathian khuangaihnak nih ti hi kan khua naupang te kan i lai kan in leng tunah pon kan khuapa hi kan ngei deuh tlat. Cutipui cun ka um a, Kawl khua ka lo ni ah ka thian tunah cun Canada a um a. Lehkha hi a hmasa ber in comics vel in chiar an chiar. Khang pawh ka chiar peih si lo, ka chiar ka chiar, ka tui ve ta ti cun lehkhabu ṭha deuh nih hin min pe a. Ka chiar ta a. Cuta Thomas Edison heng electric siamtu te pawh hi sikul atangah lehkha a thiam thei lovang tia mi ina an hnawh. An zirtirte ngeiin lehkha a thiam thei lovang tia sikul atang chatuan atan an um chhuah. Bengngawng, mahse electric a lo siam tih te kan chhiar kan chhiar a. Ka rilru a tlan ta ber chu Kennedy chhungkua ho thuvawn hi ni a. Hei hian chutah chuan le Kennedy chhungkua chuan ti ru le pakhatna awm chhung chu pahnihna leh pathumna kan duh lo a ni. Lawm an sem a awmna reng reng a, intihsiakna a awmna reng reng a, pakhatna an sem chung hian Kennedy chhungkua hian pahnihna leh pathumna hi kan duh lo. Ehe, Pathian Maumi chhungkua hi an ti a. Chutah chuan Hmana lehkha i thiam thei lo bang, i pa si chuan Pathian hnenah lawm rawh, a khawngaih nanin min tih kha ka thlak ta daih mai a, he thlamuan thar hi lehkha lo thiam thei ka ti a, Paul sawmah ka ngaihtuahna kan thlak chiah chu kan va kan Paul sawm lai sikul naupangin awm chuan min hriat. Kawlpui District ah hian thlamuan thar hleuh in awm lo ve. Lehkha thiam thei lutuk kha thiam thei lo emaw ka lo in ti mai mai hi lo nia. Ka han run tak zia chu aw. Chuan chu nge tirhkoh pawl an sawi tak chu he khawvel tan hian awm mai mai suh u. Engtin maw Pathian duhzawng a tha leh that famkim chu inhriat theih nan In ngaihtuah dan hi tha lo ti. Hmana thamuan thar a leh ka thiam thei lo an ti kha. An sawi kha tak tak a maw ka lo ti a, ka lehkha chhiar chuan ka ngaihdan min thlak tir ta a. Paul KG one atang Paul kua thleng pakhatna chu sawi lo. Ka mark average hi 42 tih ve reng ka lawm ve em em. Lawm loh phei ang chu. Tunah i lawmna hliam lutuk hi ka mang ang ta a ni. Pathian fai ni si a. Engeng nge ti chuan Pathian a thu sun ngai chuan a inngaihdan a sual tuang chiah zel khan an chungah ka ti dawn a ti. Chawh ti tana chawh deuh tur hian keimah avang vekin rawngbâwl tura kohna ka chhan duh lo avangin ka unaute sumdawng zawng zawng an che rup rup mai a, kan in atang chhuah kut beng a chhuah ngai ta a. Thlamuantharte chhungkua zawng an chawr chhuak tawh lo ang an ti huai huai a. Mahse, ka inngahthana chu Isaiah bung 55 chang riatah inngaihtuahna te chu ka ngaihtuah, inngaihdan chu ka ngaihdan a ni lo va, inawmdan chu ka awmdan a ni hek lo tih kha a ni a. Lalpa thlamuan thar hi chawr chhuak tawh lo tur tih hi inngaihdan a ni em ka han ti a, inngaihdan kha ka ngaihdan a ni lo lo ti a ni. Pathian min fak ram rawh se. Ta chuan le. Mi in min khawngaihtu ten Tahan-ah thutak pa mi hausa deuh mai hian compound thar Tahan hetia tur a ni mek. A piah chiah hmun a thet a. Pu Thar Thara compound i duh ve chuan kan tihsak ang che, kan hauhsak ang che. Khatiang Pathian fa ka ni, khatiang veng kilkhawr ang ka awm theih hi ni. He pa chapo em engmah pawh ni der si. Pathian fa ka ni a rawn ka bawl a, he ka ka seilenna he veng ngei hian in hmun min pe dawn a ni. Ka lawm khawp mai ka duh lo em ka ti. A vang chu mi in an char tawh lo ang tiang. Tuna kan in dinhmunah chuan chu laia in hmun nei pawh chu sang lutuk a an nat laiin kei chu Tahana in hmun tona ber pawh kan awmna vengah khan ka duh tlat. Engvanga chuan ka ngaih ta mi rule a suangtuang chiah zelin a ni a awm ni. Ka suangtuah awm mai mai pawh ka suangtuah ang dan zel ka awm dawn na nana chuan veng sir a awm hi ka duh lo va. A sumlu hi tlem em a sin Pathian sumlu hi chuan ka vak vak a kan vengah ka nu kan vengah hian khawi lai vel tute compound kiang vel hi nge i duh ber Ka duh ber hi chu an zuar tlat lo a lo. Sawmi te lah sawn hausa lutuk a, tute nge chumi chu khilai duh ruak hi a that chu an kal ta a, an lo hung a, a tha vak lo a, a luh thei a, gate a awm si lo va, heng vel hi khup chen vel tur a hnuaiin a awng a. Heng leh heng beng in a awm thup a, helaiah hian ti hian ruak lian deuh mai hi a awm. A va lut kut kut a, ka nun he hmun hi chu kan in aina let tam takin nei thei ila ka duh a, mahse duh amna sual a niin ka hria. Mai mai lei lungchhiamtu hi ka pa lo awm ka nu ka ti. A va lut kut kut a min hmu selang chu TV in min lo cover selang chuan ka in fit ang chu aw ka ti an lut vel te kha chu Sawngling Kung Fu ho an an lut vel hi an a va chhingchhi a lei hi lehlam lehlam in ka cham a. He leh he compound siamtu Pathian, i fa hian awmna ka nei lo a, he compound ngei hi min biak che. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Amen. Ka chhuak chiah kha. Chhuak leh kut kut a a compound neitu pa ka ni. Engei ti a ta he kan le a khlai khan eng thlai man ching lova ruk tur pawh awm miah lo va, thlai pawh awm lova i duh duh te chuan heng pal mai mai hi sawi thiah mai tur lo nge kha ti. Avang chu kan veng a zirtirtu kha hlui kha ka lo nia a tu leh fa te kha ka kit te hlui kan ni vek si a. Sir enge kha tia i bung a kawn a luh kut kut a heng kan compound a i duh duh te chuan heng pal hi nam chim mai tur lo. Enge i ti a? Enge ka tih tak hi hre duh em? Ka ti a. A, ka hriat a tul em lo ve ti. A ni ve ta kan veng chheh vel chuan a hausa lutuk hi an ni. Awm an chhungkua hian tam si. A tu leh fate zawng zawng tan comfort hi an hming kim vek ka dah a duh si a. Chung atan a ni a. Kohhran te pawhin len tum pawha Baptist Kohhran pawn len tum a an phal miah lo kha Selesih a ka awm lai khan min rawn phone dut. Installment in an ti. Kan pe kan pe kan pe a kan nei ve tunah hian ka awm chak a la awm leh a. Lo kal leh a, nang hi i dil apiang Pathian in a pe zel a, kan kawmchhak te i lo dil leh pek em? Ka nu i duh em? Ka ti. A khai, ka nu hi chu a Mizo, a zo teh chu a hmaizahna a khat tlawm ngaina a khat in Pathian hi hmaizah thei lo e. In compound ringawt neih hi chu ni thei lo va. Mahse mak khawp mai chumi ka tham atang chuan mipa midangin an han lei leh phawt a, chu chu ka sawi duh. Ka nei dan kawngin ka tawh lo hle mai. Kha pa nih lai kha chuan thukhat a nia, tunah chuanin ka tawngtai hnu atang midangin an lo lei leh tawh. Mahse chu mite zawk chuan an ni. Ka tawngtai lai tak chuan mi ta a ni a, ka neih leh kan lei leh tawh chuan i kha ka tawngtai lai nei tu pa pawh kha ni leh tawh lo va. Le, chutah chuan Delhi ah hian ka kal a, ka duh ber chu home plan a lehkhabu in ka zawng thin a, ka hmu tawh si lo a, min eng internet ah i zawn mai lo va. Internet a ti, computer pawh hi on off pawh thiam loh hi ka ni. TV chiah hi on off ka thiam a, ka chem kal loh na zawng off plan han zawng teh thlen in din din i teh khan an herh zet zet a, hei Papuiin an duh lo, hei duh em, hei duh, ah hei ka duh, print chhuak rawh. Rin chhuak a, nalh hi ka ti em em, kan in amaw ka ti tlat a. Kan ho a, architect ka ko hetiang che hi sak ka duh a, han chawk chhin teh le. Tam vak lo vang anmahni sak ang hian hei a sir vel hi brick hi ti hian tih tian mai mai hi ni bawk a, nuaiza samna vel chuan a theih mai. Ka nu in tih loh tloh tur a nih chu. Ka nu nen kan in an lohna tak chu kan ngaihdan a hi ni. Nang leh kei kan in an lohna pawh i ngaihdan leh ka ngaihdan hi an ang tlat a. Nang chuan mi in luah awm keu keu hi ngaihdan a ni a, kei chu mahni lo hi ka ngaihdan a ni. Nia mai a. Engvang e, in ngaihdan chu tha then rawh u. Ngaihdan hi nge sum lu ber chu? Mi ti leh ang u le. A awm dah a ngaih mi a suang tu ang chiah zelin a ni. A awm ni. Suang tu ang mai mai a awm nga nih chuan sum lu lo tam lo khawp mai. Samuan thara kum hnih ai bak rawng a bawl lo bang an ti. A min tih dan hi chu ka hrilh peih lo che. Mahse Pathian ngaihdan hi ni tlat lo. In suangtuahna te chu ka suangtuahna a ni lo va. In awmdan te chu ka awmdan a ni hek lo. Chutah chuan le, ngai rawh aw leilung, aw leilung ngaithla rawh, ngai teh, he mite chungah hian chhiatna thlentir turin engtin maw an suang tum ang chiah khan ka rawn thlentir dawn tih. Bible in i suang tu ang chiah khan Kan pu William a pui khan kan chhungkua reng rengin kum 50 dam kan awm lo va, ka pa te chhung, ka nu te chhung zawng hi dam rei ber hi kum 56 ah a thi a. Chutichuan kei pawh kum kua chuan ka taksa pumpuiin a lo zing ta a, mi zawng zawngin inchhungkua hi kum 50 dam reng reng pakhat mai awm lo va. Chuvang hei i kalkawng a ni min ti a, mahse Bible ka chhiar ka chhiar a, Genesis kum ruk chang 30 ah kum 120 an la dam ang tih hi ka hmu a, nangni Bible in kum 56 ai bak in dam lo vang tih hi awm lo va, 120 in dam ang tih chiah hi awm a ni kan hmu chu chu anni ngaihdan kha ka tawmpui dawn kha ka duh ta lo va, Paul a sawi ang khan in rilru a thar danglam in lo awm zawk rawh u tih kha Ka rilru kha kum 50 thi tura kan awm ve ren rawt kha. Engvang nge ka pa te chung lo maw, ka nu te chung lo maw hi a dam rei ber kum 50 leh pawn kan nia vangin kum 50 leh tih vela thih kha ka lo tum a. Mahse an ni ngaihdan leh he khawvela thil thleng aiin Bible hi ka ring ta zawk a. Kum 120 an la dam ang a ti avangin. Kum 120 ka dam dawn a ni ka ti a, zeng reng chung chuan he tui hleuh siaknaah hian ka tel ve ta a. Kum khatnaah chuan zeng chuan kan hleuh ve a, mi zawng zawng an thleng vek tawh a, ka va thlen chuan an lo hul diam tawh a. Kum khat, kum hnih, kum thum, kum li, kum nga, Kum kua ni atang chuan kum 13 a nih atang chuan tel a 13, 14, 15, 16, 17, 18 kum tin he ka ngaihdan chu eng nge tih chuan ka ngaihdan chu eng nge tih chuan America kum 18 mipa tuin hleuh mit meter 100 na gold medal ka hmu tur a ni ti a ni a. Mahse tuna lam dan mai min an en chuan ka hleuhpui siak zawng zawng a thleng hnunung ber pawh ka va thlen chuan An lo hul diam tawh. Mahse, an ni ram hi chuan tha kha tiang a ti tang tang kha keimah ka zawh hma loh chuan midang pawh khan pawn an lo chhuak duh lo a, min lo nghak a, kut hi lo peng dur ka hleuh ve tlat. Kum 18 ka nih chuan gold medal chu ka hmu ta a, miin kum he nunna hian i thi dawn min ti a, kum 18 ah chuan gold medal ka la ta a. Kan inhmuh lai kha chuan kum sam engzat nge ni ta a, a chak mah mah hnung zui pawh kha a kal chak thei lutuk. Kum 120 ka dam dawn i ti peng. Mi a suangtu ang chiah zelin a ni awm. Mi hian i nihna hi an sawi huai huai ang, kan hnam hi e, mi chunga kan ngaihdan hi zaleng taka sawi ching hi kan ni a, a tha lo zawnga insawisak hi chu kan thiam miah. Oral Robert-a'n Oral Robert-a ve hi eng tikah mah Pathian thu hrilh hian a au lo vang e, an ti. E khai. A tihdam rawngbawlna pawh hi kum tha hnih ai bak a daih lo ang e, min ti. A runa thlai chi sawi ve fo pawh hi thiam taka mi humna vel reng mai ni e. College, University ka din dawn a ti teuh mah hi kal lo vang an ti. Mahse, anni ngaihdan khan ka ngai ve lo va, Pathian ngaihdan hi tlawm ka tum ta zawk a ni ti. Pathianin fak lam rawh se. Tunah chuan khawvelah a thi dawn thleng kum 80 a nih thleng Pathian thu a hrilh a, a tihdam rawngbawlna chu rawng a bawl thei chhung rawng khan a awm a. Tunah tak hian a University-a mi 71,777 lut tam building in 200 a nei ta. A suangtuah ang chiah zelin nia a hmu. An suangtuah rah ang chiah thei tur hian ka lo kal dawn a ti. A ni lo le, inah zanin a mu dawn e, i suangtuah leh dawn le. Keini chu zawng kan darh vek dawn a ni e tiin i suangtuah em ni? A tha khawp mai, chutiang chiah awm tur chuan Pathianin lo kal a intir tlat a ni. Ani chu lo kal tak tak dawn. Ka fapa ka pasal ve noi noi chu heti hian a thi dawn a ni tiin i ngaihtuah em ni? I ngaihtuah ang chia thlen dik ti turin ngai rawh Pathian chu lo kal dawn a ni. Chuti a nih chuan engtin nge kan ngaihtuah ang le? Awla te u TMEF hi kum sarih an daih lo ang an ti a, kum sawm kan awm ta. Amah chu tunah chuan kha mai kha chu tawk ta lo. He TMEF hian Zoram hi a la la dawn a ni tih ka suang tuan a ni. Pathian hi fak dam rawh se. A la la dawn a ni. Tunah nang ni na keh dawn pawh ti mau na kei te la dawn ka ti dawn. Ngai rawh aw nei lung, ngai teh. He mite chungah hian chhiatna ka rawn thlen dawn. An awm dan ang zelin a ti miah lo. An ngaihtuah rah ang chiah zelin. Buaithlak ta tlat mai chu. Mihring hi an chu chu ni. Isuan an tin nge sawi ta? A lan dan angin ti ru le. Ngaihtuah suh ula. Fel takin ngaihtuah zawk rawh u. Johana awm kha zawng ve mai ru. A lan dan nge ngaihtuah. ngaihtuah chuan vawiina kan fate leh vawiina kan economics a bei dawt thlak hle mai. Mahse khatiang kha ngaihtuah suh la, engtin maw engkim ti thei a fa i ni ti lam zawk hian ngaihtuah zawk ang che. Pathian chu fakin awm rawh se. A pa chu i ngaihtuah ang chiah khan Pathian in ti turin an hnenah ka kal dawn. Chuamai ni chhung tan hian eng nge thleng so tha i tih ber le? Ngaihtuah ta che, an ngaihtuahna ang chiah rah pe turin ka lo kal dawn. Chu chu ni keimah nunah hian a chiang em? Mi chuan engtin pawh i chungah ngaihdan lo siam sela, a man pe i rawn pawn i chuang lo a. Zalen nan hian duh duh khan lo sawi ve mai mai se. Pathianin in ngaihdan hi ka ngaihdan. Kan Pathian chuan engtin nge tih kha Davida'n a hre chiang khawp mai, Psalm 35 chang 27 A ni ti u le. A chhiahhlawh van neihna chunga lawm thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw Lalteu a chhiahhlawh in nih chuan in van neihna Pathian hi a lawm a ni. Pathian hi fakin awm rawh se. Chuvangin i ngaihtuahna kha ngaihtuahna van nei chauh hi ngaihtuah ang che. Pathian hi fakin awm rawh se. Chutah chuan a titu tur chu amah a ni. Mi a suangtu ang chiah zelin ni a awm ni. Chuvang Pathianin min pek a zawng a ruh tha ber chu eng nge tiin kan suangtuahna hi a ni. Kan suangtuahna hi a ni. Chu suangtuahnaah chuanin a frame erawh chu nei ngai Pathian Bible nen an mil tur a ni. Chu erawh chu ramri kham a ngai. Mi a suangtuah ang chiah zelin ni a awm. Yanti chuan khawp pakhat ah va kal a, an pastor report dan chuan a kohhran upa ho rorel chiah chak bawh zui peih miah lo, rorel hunah kim that hnatlanna a hman leh miah lo. Chung ho hi an ni tih kha min hrilh a, mipuite zawng zawng pawn chung chu min chutah chuan le. Thurawn ka pe ta. In hnathawhna in bangah tuna chin kum kum thum chu tuna chin kum thum chumi kumah chuan he kohhran hi member si 3000 kan ni tawh ang tih hi lo ziak ula, nitin chhiar thin ula, zan in mut dawn te hian member 3000 in ni a in hnatan dan tur te kha lo ngaihtuah thin ulang, chutiang ngaihtuah chuan muhil rawh u. Kum thum ah ka lo kal leh ang a, chutiang chu ka rawn hmu dawn a ni ka ti a. An nuih te hi a za ti ti a, mah chu Pathian khawngaihna zar ka ti ang tak tak chuan an lo ti tak tak a. Kum thum ka va thleng chu ka awm ka chhuah ni atang chiah member kha a thar hlak hi mi 3000 an lo ni a. Chutah chuan chu vision kan tih pawn, goal setting kan tih pawn i natural nena inpel hi chu a theih loh. Tehkhinna kuminah khawvel hi ka fang chhuak vek dawn a ni, rawngbâwl in tih a theih loh chu chu. Khawvelah hian India ringawt pawh hi in khawluai ruk a ni lo a min awm hi. Khawluai ruk chu ni 365 chuan a fan chhuah thei lo hrim hrim alawm. Chu chu a ni a, kha kha chu a bawk zawng a thil lak a ni a. Chutah chuan unaute u khawvelah hian Pathianin Ringtute kal tlangin thil mak hi a la ti reng a, nangmah leh keimah kal tlang pawhin a la ti thei a. Mahse ringphu chu he khawvel ho chuan e, a ran dan ang hian an ngaihtuah thin a, nang ni erawh chu ka thu leh keimah nen in mil ang hian ngaihtuah ru a ti a ni. Chutiang tih hun chuan in ngaihtuah rah ang chia, pe tur cheuhin ka lo kal dawn a ni a ti. Pathian ring fak lam rawh se. Chuti nu chuan unau te u, in chhungkua ram khan engtin nge chhungkua in hmangaih dial dial, Pathian fa, Pathian hla sa dial dial te hi in ngaihtuah ngai a ni. In sumdawnna pawh. A ni a tel a hlim takin in hnathawh tinrengah pawh a ni tel a hlim takin in thawk mek a ni tih hi in ngaihtuah ngai. In ngaihtuah ang chiah zel hi Pathianin ti turin ka lo kal dawn a ni, a ti. I ngaihtuah ang chiah khan tunah chuan nang leh kei chuan retheihna kan ngaihtuah peih ve deuh hi kan ni. Tam tak ngaihtuahna chu i chhingna hian tur ut ut. Chumi rah chu ka rawn pe dawn a. Thenkhat ngaihtuahna lah chu hurna hi la tur ut ut. Chumi rah chu an sual tawh ang chiah a pe turin ka lo kal dawn. Chuvangin Davida chuan engtin nge? Ka khum lai zawl a, Rule. Ka hriat reng che a. Zanei chungchang thu ka ngaihtuah lai chuan. Aw Lalpa, nang chu mi tanpuitu i ni. Chuvang zanin a kan haw ang unaute u, zanin a i haw hunah i mut ve leh i Pathianin i chungah a rinraina nangah zial I vanneih chuna chunga a lawm thin zia kha ngaihtuah thin ang che. Dialu vak lam rawh se. Chutih hunah chuan unaute u Pathian hi kan hmangaih chuan e, mahni hmangaih ber te hnen ata kan tlan kha thei lo. Engati nge kan tluk leh thin tih chuan Pathianin min hmangaih tih kan ringhlel tlat. Chuvangin inchhung kha eng ang pawn awm rawh se, kan fellowship theuhpui eng ang pawhin awm rawh se, a lan dan ang hian i ngaihtuah miah lo ang u. He TMEF hian Zoramah harkhatna a siam dawn a ni. Chu harkhatna chu Kristian Exodus, eng nge chumi awmzia te chu Setana lalram atanga lalram bawl ngai lo, a ram hnaih deuh atang pawh bawl ngai lo, mipa chauh pawh ni lo, chhungkua pui a panga rawn bawl a, nei zawng zawng nena Lalpa rawn bawl a, hmelma Setana kulh sawi sawi thiat chu Kristian Exodus chu in inchhung leh kan inchhungah hian a thleng mek a ni tih hi i ngaihtuah ang u. Tunah in inchhung awm dan leh kan inchhung awm dan hi ngaihtuah lovin, Chu Pathian duh dan ang chiah Bible nen inmil, a rei takin Pathian thutiam nena inmil kan ngaihtuah hunah chuan Pathian chuan kan ngaihtuah rah ang chiahin min rawn pe dawn a ni. Lalpan kan za tan lo min sawmsak rawh se.